với nhà chọn Dadiki này gần chuộc đó na khỏe anh cần cẩn luôn cái sẽ là va cho nên hết bike khi cần là thar chứ bike thì cần hẳn bike thar thì cần hẳn right pui đó na nia cho nên với nhà chọn cần cẩn công à hiền Dadiki này na cần in sẽ chậu đàn cần soi đó na ni cái mà tắc chọn Dadiki hi cần in mu ma khan cái chuyện thì cần lang khan cái sẽ to HBC kan ulai khan kan junior te khan ni vea chuan ka thian nu te ho ni khan khoya nge muni khan an zina chuan khata tang khan ka thian nu khan bike khal thin a om ve sin chi ve khan lo tia chuan kan han soi ho chhota chuan Dadiki te chu IG te chuan ka lo va stock to ni chu chuan anu khan Dadiki khan nen khan IG han kan in belol me min ron be masa ve nge ni khale ka chiang to lo chuanin ta chuan Dadiki chuan ni ke na thing pui te le in ho ve la class bana te kha na ron tia chuan te reng me ka tia ai in date don nia te kan ti pian ve la chuanin chung khat kha chu englo phul pui kal tur han kan in som chhuak tangi nge a chuan ma se an exam ni nia an exam zo te ha ka lo nga ka chuan an exam zo han kan kala dar som pakhat ve la han kan chhuakin ka hria phul pui kal tur chuan kan chhuak ve ta topa chuanin kan phul pui kal tur kha la kal lo ve ve ha kan ni awang khan akal kong po ha kan hrilowa chuan kan zot thei zela ai bok kan thlen khan ai bok aniam khali chu tiang vela chuan mi pakhat kha kan zui topa min lo zui ru kha tia chuan na se anu khan kan tlana mui fang kan thleng ta de chuan phul pui po kal ta lo chuan mui fang a chuan kan kal ta ani chu tiang vel chu kan nia chuanin Dadiki ne han 2019 chu mi lo mui fang kan kal chu November 2019 ani a chuanin BGM din ma dei ani ta ni chu chuan tikhan BGM lo din nuwa tikhan kan in tel chop le a bai kan in nuwa tikhan chuan BGM din tir kha chuan om bik lawa ma se kan in hredei to a chuan a bai impas nei ma khan englo bike chi sang sang kha ala kwal ve a R15 engi adum le hring te kha lo khal ve ala chuanin a hral le impas kha lo la le de a khatianga tikwal ve kha nya ni po chuan impas nei nu ate khan kan right ho le a chuan khoi ange kan kal ho kha impas nen khan BB right ani mo BB right a han kan tel hawa chuan abaka kha chuan ti han kan pahnih le BGM kan thian te hawn te nen han kan chhuak le ta zeu zewa abak chu engi soi tur kal nei ka nei to lawanga chuanin chu kan in sha ma chuan Dadiki po chu IG a te chuan ka lo stock ve na sa thina chuan ama chuan min stock ve lo chu ka hre chuang lawa ti ha ga han tlan chho zelanga hi voice over ni awangin tlemin ai min lo po in ti deuh mai thia ma se min lo sha te pui tu nia ole ti khan kan off road journey chu min lo thlir sak ve theu don nia
was at this moment that she knew. She fucked up.
Oh shit, here we go again. Bring it back. Bring it back.
cái thanh chuộc tiệt tị thân Dadiki có to ở lầu tiệt cái hiền này thầy cuộc trò cái bút vậy đó tụi mấy cái đâu lâu khóc này vạch này là mua mấy